Lusei Pasalṭha Chalhnawka nep lo zia alo lang zela tuna meu zong poilal azunga fingber le ro pui dang lamber hrivuta chu achung lamah Chalhnawka chuan a beita chat mai Chalhnawka hian nitin huntin hi achiarin englai poin a thluak a chol tawlova tuna laltana mi pawimawh tak a thatle ta chat mai hian an hnam lusei ho te run tuma thokto poi Pasalṭha rual te kallai la a kham tarup mai hrivuta hian a Pasalṭha te hi a kau le tir ngeya he hun hi Chalhnawka tum a hlawtlin na chi apo ani Chalhnawka hian hrivuta Pasalṭha te hian rumche vale zakulaten lal pathum an hruai liam thlamek kha an zuknang ngeyang ti hi angai dan ania anni kha an zuknan fu vai zongin rumche vale zakulate chu him tama se lal pathum te kha an zuk that emaw an zuk man ngei ome chuti ani zongin ani po hi bumna awanga an zinga taluta ani ziate kha hun thlen ma a thil kaldana an hria chu pha ngei anga chu hun a thlen vai zongin aral pui phiar le abumna thangwal per vek to po kha a thlon tluk ani don si kha ngei kha hria chu ani lo nan tiang hian nal zetin ahuna achele ta chata emaw zong a thluak chak ziate ache dan tur arwam han fin thin ziate zirtirtu ani le ta ani rumche vale zakulate luseilal pathum te po an tlak chin a hlato hlea ma se soifo to angin an mi hruai te hi an kalkhan zal lama an hruai angai ta ka avangin an tan hun hi ui hlei thei ani to tlatlo rumche va hian an ni pathum hi an kumbi chin tur la a hria tuna meu phei chuan an ni pathum hi sala an tan ani khuwa a rei ta don nen ei in mumal ei talo chu an zuai zual em to maya henga wang te hian an tan khan hnai lama hruai a rem lova khan hnai lam hi zong khan alo cheng chebok nen azal lam zo zel si biru deuh tur sia an kalpui ngat maya tuna hian ni an kalna tur chi ani to bok nen an ni pathum hi an chaw tran to rio maya ma se Pasalṭha pani te hian a chaw zuala piang te hi an puain a chang chuan an han ku ang nok thina heti renga an kalta ka hi chuan boina hran an tok talo bok nen an ram chin ngei triau lui luang tleruin poiram nen adai dan na po an zukra thlir thei towa heti triau an zukra thlir vau thei to lai hian khuwa po atlai rui towa ma se hetia khuwa athim hnai to chung hian thuilo te tal zong ikal le ram ang ukhai ral rama kan iri si awang hian kan tan be ram zel apawimawh bera kan ram kan thlen tika zong muang mar poa kal a thei to me tin rumche wa chuan anni pathum chu a fui so thina zakula point triau an tlak thlena zong thlamuanga an kal zui thei to tur thu te an tu an fa te hnena tun hun an tana lungaina hun te hi an ti tui ber tur alani don thu te a fuin an chaw zuai rai to po ati pui le zau thina ni atlak dona luite kam pakhat biru angreng zeta atum ni nan ria buk tur an han sual le a helai an ria no atuk thim trin wana wartan lai takhian an chuak le ta a an ni rumche vale zakulate hian poirama an tapna chin rei to nen faisala an nei to der lova ma se an tan khuanu hian thi mai alarem tilo aniange ti turin tuna an kalna lama hian basha te ram theile ei tur tol trau alo tam rio maya hengte awang hian lungsang kholal te zolu kholal le pang sui kholal te hi an lom tak meu ti a hriat reng maya heminpiah lama anni pathum hian Pasalṭha ro pui tia an hnamin an chal ngat rumche vale zakulaten an hruai ngot po hi in chuan na thama an ngai hiala an chu theina atana ron che masaber Chalhnawka la aming an lam ning theilova anni lal pathum te hian Pasalṭha pathum te tan hian choi moina no pui hlan vekla an tiam hiala heti chung hian rumche vale zakulate eroin hengte hi an ti tur vereng ani ziate poirama an hnam lalte an han thih hi an rem ti lo ziate an soi mai zela
hei mai bakah Pasalṭha dang te aya an chung chuan na a om lo thu te po chapo lo zetin an soingun via vani vartiana an chuak ta chuan an thlang lama ruam duk rui chu an panding nala heti an chua le la hian hei chen poi hovin min la ron zui talo hi makkati tahia lekati kanna wa hi kangai phak ba kina fing ti ka hreto riawa anni poi ho tela kha abum na thanga a phi ok zui le ta ka ngai ni chuti ni lo sela jong kan rala talkhian poi ho te hi an ron lan tak mai karinga maro chu ama zok hi kan ngai tu hle angai ta in alange ama maya maltlati reng hi adik don talo hlea keni panila achunga mola kan ni ta ka wang hian kanna wa hi kan thlau reng thiang talove ti in rumche wa chuan angai dan te chu zakula chu a hril sup thina zakula point chu thu chu angai dan ani ve chi thu te poi ho te kha an om dana poiral dang an to te aya an fin dang lam na te la a hmu reng thu te a sei ve sapa Chalhnawka hian abum sen lo hun ala om tika zong an chet ain man phato lo mayang ti hi a hlauh ber ani thu zakula hian a soi ani chun lai a kai tre pa ruam in tran na lai an luta helai an han lu lai hian khonge helai tui om na lai a hian cholta ilangin kan pum no pur na tur kan batharo min sa te kha I han eile tariang u khai pum lamin pai anei lo hi zongin thapui akur ma tabika helai ruam to pa hian tlang lian takla kan kai angai dona avangin tram kan dom masak angai ani ati nuwa shumche wachuan basharo sa anna te chu a phortamol mola heti an han chaw nuwa an pumte an han no pur la hian an tlang maya la chuan thom a om riau hian an hretlat maya hei zong Pasalṭha pani te tan la ngai tha mai chi la ani der lo zakula rondak chuak wa chuan a beng a chi hle nge ni amel ngai melin angoi taran maya hetia thom angai chan le la hian an thlang ruam top lama buk chuan eng thom emaw chu a hrele ruaya lal pathum te ero chuan heng thom te hi an man phato lem lova heng awang te hian an om ngaya omin kan ramchin kan luna turin mun hlalua kan chhir angai ta om love kan kho te chuan mi thi thole mu taka min lo mu tur mol hi ani ka ngai tu ani kho ata poi ho te chuan min hnu chuatir ata keni hi thi tur sa angai kan nia kan kho te la in kho chu an lo la chen chil sha mani zongin kan lom na te chuan van atong hial ome tin lungsang lal dar triala chuan a thian te chu an thlekik ta haya heti ani an zinga upaber po a hlim to hle lai hian zolu lal ngur avale pang sui kholal tlang chinga te la an lo hlim dun hlea anni pani po hian an khuate an barakhai huna an hlim nui thom tur te mol chu hriat an chak to thu an soi tui ve na sa hlea heti lai hian Pasalṭha pani te ero anin mel ton zau thina anni pani hian an ma thom a om tlat reng hian boina lian tak zong aron thlen mai ome ti hi an ngai tu na sadun to viau mai shumche varon hoi phele vut chuan hriamlak angai don ta ka wangin kan pu te hi tolpui le hlek te angkati nangin tlak lam tin zon ta langin kein chu lam karon hru ta nge ti le lal pathum te lam hoi pa tol atul thu hril chu arwal ta a anni ron hoi phok ngal sha hian an hun ton hi an hre thiam lo hlea mase Pasalṭha te mela hian thil dik lo om ngeya alang hi anni tan chir thiam lo ngaihna a om talova hei takhi anni thian thum hian rang taka zomin engtia om tur nge ti te chu an zot thuaya heti annin an tolpui lai hian naute u inche dala kanom ai zongin khoya po min lu pui hre su khai keni hi zong heti mai hi kan ni towa in chuan a fum na ai ni ai zongin titura min du tela min kam hril hre su khai ti in thlasung deuh takin an ngai dan te an hril ve hloma heti lai hian an chaklama an lu chho pui thuaya
he mi hnu hian an chan lam hrelawk ranin Pasalṭha pahnih te hi an tawlh chuak leh ta ani zakula chuan ruam tawp mar lama korduk thuk pui chu a pan ding nala ani ang tho hian hrumche vapo in helai nge hi thawm omna kha ni in a hretlat mai helai kor hi a thuk hle ni in an hre ve a hei mai bakah kan mai tur po in thingpum te doa ruama ron kai hi angai nge tura ngai ani zakula thatho tral to chuan ruam top kor chu akam maya azuklu tangeya helai alu na lai hi thingmun bit chut mai ani avangin kor ero azuk mu chiang mai theiri lova ma se helai kor kam mai athlen to lai hian thom ero a hrezui lo hlea ani ang bokin shumche vapo in apia deuh mai lungpui pakhat phem chu belin thingkar vela te zakulanen hian anin mukhiau ve to a heti lai hian an thalngul la koi mai thein an lekwa ve to a zakula hian thing pakhat zum thlar pheng duai mai kara chanmun siamin an che vel hun tin mai chu a hoi kual fiah thei hlea heti an han ngai chan le hleknu reilo te a hian korkam hi aron rile thiapa heti na thel tla in sabzui te arik le thiap lai hian kor chhunga ram hrui in bang lut sungte zinga hrui thum lai chu anin kar vel taka aron cheta hruta chu vele anni pani hian helai kora in bang lut ram hrui chele hrut thin hi an tin ngal zai maya helai a hian tu emaw chu aron uai chuak don ngei ti hria hian aron lan ruala lo ka zik tak throl mai hi an tum hlea tuna an omna lai hi poiram chin alani miau avangin helai a zong poi mite bak hi an om lo topang ti hi zakula le hrumche vaterin dan hi ania he ngai tuna muk zet an put to avang hian hei zong aron vak chuak tur tan hian a hlau om don te zakula thole rak chuan athapui an som khom le trala chumi hnuwa ahma aya nain athalngul chu han koi le ngata heti lai takhian helaya ram shui in bang liam thala hi aron chena zual ta hlea achang chuan korkam ko tak ram shui na shut na lai hi ain som tonin korkam ko leite hi a shut khuar ta hiala heta me phe hi chuan Pasalṭha pahnih te tan mundang hoison chi ani tolova hetaron vak chuak masata ber hi an ka thlak nuwa kor hi rang taka va bi zui thuai po an tum hlea heti an vachian rual hian noilama la om te po chu ka zui ngal pop mai chu an tum dan ania heti ngai tuana sorbing zual to zeta an chanmar chal to la hian mihring kutbor chale balkhir char bur mai hian kor ko lei ngei ram sui su lai taka akau ki deu lai chu aron ban kai tangeya heti akut veilam aron ban kai hnu lokhian akut lelam po aron ban kai zui thuaya ma se ama ber alalan si lo awang hian Pasalṭha pahnih te an la che mai talova ma se rei nga ngai lo takin mihring lu ngei mumal taka asam po zial talem lo hi asam thur ram shuwa mai aron lor ta duwa asam hi athur bok nge ni amai chin la alaron lang mai lo top maya heti asam ding thur chho sung mai aron lor thui fe a po hian amai la lang lo mal hian atira pom thei hial donin alang toa zakula le shumche vatela in hetiang khopa mi hring rorum tur samchi aron lang tamai hi asama ngot po chuan a rorum dan tur te anlo ngai tu kai hiala amala asam aron lor thur sung chung hian engemaw chen chu chemi lo chuan ading ta vung maya ma se angai a thata nge ni reivak lova achal cha tup mai aron lang duwa chumi hnuwa amit mulian zet mai khuang tum tia maya meng ku mai chu korkau thlop chi mai chuan aron lang meng taku maya amit le lam la avung chip chui maya heti amit veilam chi amang theita hian amel fi azul ta thin nge ni tila alo mutu te tan chuan ngai tu ati ol thei hiala ma se he amit meng ku mai hi Pasalṭha pahnih te hian an lo hei ta lo top maya an thal fang te la an lo thla teu man ziate an han ngai tu zo ngot poin an trim thei hiala
an ni zakula le shumche vate hian an thalngul koilai hi an sut rang hlea heti an thalngul koilai an thladul vat lai hian ral thangala aron wa chuna korkau shuna an ni pahni ron mulek lo chuan alaron mengku maya chuta alubuk luai mai thinpuk lui pa chuan han hoi kwal zui ta shu shuwa heti mun tin mai en kwala a hoi kwal de ulek nu hian a mai zong zong lang hlai phuk khop chuan aron dak chuak ta nge nge a heta meu zong zakula le shumche vate lom boxi an nui zata boxi le an kap man thel kha la hlauh thong taka an tha la khur boxi nen anin sangmar treu to maya ma se shumche vazok chuan in hriatir lo reng zong adik love ti hriain e khai Pasalṭha ral thanga le akoi te chu kan lo lom em e cheka kan thom in hreton si in kan in ral pal ta thuak ani bera maro chu in chian masakna chang kan hreta te mial khan kan thi alarem lo zia a entir ta hi al ome tin aron aw chuak ta nge nge a chu vele ral thanga tuma po musi lo waron dak chuak ta chu a hoi a kual na satamaya ral thanga hian ama ron bengot tu hi khoila mange a om tila a hreder lo ma se shumche vavek chuan a hoi a tlat chu rang takaron bele in isir veilam maya lungpui phe na hi ka ome hautupa zakula nen kan nia elaya kanin tok tamai ero thil omdan min haitir tu ani taria ve tile inlan tura ron wa chua chu arwalta a chuta meu zongra thanga poin aron huzui thuaya ma se ani pui hi amit le lam avun phui vek bakah anar kon vung sen lung mai chuan amit thalam po chu ati fiah talo nge ni anni la ring hlel ang zia jang chuan akut veilam chuan amit thalam chu a han tuai thuka chu mi nuwa akut chu khor pumin akut khor kokara tang chuan shumche wa chu aron bi takur maya chu me uzong zakula nui zata lutuk po atomna atangin aron nui hok ta dota hetia kut khor me wa ral thangan aron bi ta hi nui lo la thil har tu reng ania heti anni pani anla nui hak lai hian ral thangala arisi lovin aron nui dir zui ve tanget nget maya heti aron nui lai hian akut khora amit thalama alaron bi la ala son du der lova ma se achian ta nge ni akut khor lai lak thlak vut pa chuan korchung lam chu a han le bi let vuta heti korchunga la tom anaw te ho azuk le bi lai hian helama mu thate ka mu e rang takin kor hi ron kai chhota ulangin hei helai hi kan Pasalṭha tlafalta te kha anlo tomta kreng himo tin azuk aw talung lunga hemi hnu hian ama po hi aron wa kai zui thuaya heti hian he anin to le na tang dai taka hian ral thanga hian lomna le nui na tur asiam le ta ani Pasalṭha ral thangan arot anga shumche vate ho fin anron tumta hi anron thokrip hlea khanla hrelo tu jok anni ta ka wang hian an khorun masak lama khan anron kalkual hlea henga wangte hian tuna shumche vate nen anin tok ta chawa anni hian lo tok fu talo ngat sela chuan shivu ta khuwa po hi ral thanga ho hian anjong mu har viau ome an hanin mukhom ta hian an lom akal kim hle tila an mela a hriat hlom hlea tuna hian lal pathum te khami lungsang khuwa te zolu khuwa le pang sui kho Pasalṭha te la an telve avangin anni hi an lalte nen hian mit tui hnam trevin anin lom ani tabera heti hian Pasalṭha tin te hian mi hrat kho kheng pathum te ro puizia hi an hriat bel ta so sova tuna me hi zong anni Pasalṭha pathum te choi moina thu hla hi muntina ari top theilo ani bera abikin ral thangamol chu alom thiamin tuna zong khuanu mal som tin kan don na hian avor top akai ta tak me ve kan Pasalṭha te hi khuanun aveng nge chewa chu achapa amal som tin kan don kim theinan tun hun hi kan ban kai le ta e tin alom ziate asoi bakah Pasalṭha pathum te chu afak to play theilova tuna an hanin mukhom ta hian mun khata buk po an sual thuaya
emi zan hi chuan an ria khawm ri angai ta ka wangin an tan mun biru lam la anzon angai ta a chu mai bakah a hma zong ain thawm la an dim angaya rumche vate ral thanga le tona le ngur te hian khun khan zetin emi zan hian ro po an rel ngal sok soka heti an ngai dan an soila hian ruam han lok dan la kan nei avangin hei hi titlang tamai ila ti hi ka ngai dan ani e ho tu pa hei kan lal pathum te hi mi som talin chiau kanin shroi hong ta sila an ni chuan hliam zik nuam lo zual te po chiau shula kan nau dang te nen an zuk fin mai hial ome midang zong te hian hrivu ta khuwa kan ve chho anga maro chu he kuwa hi khodang zong aya runram a har sat dan tur hrechiang tu ero kan ni e an ni hian ngopui chung chunglama sa le ralin an hmu mai lo na tur khopasanga khuwa an din rui maya chu achapa anin benbel nangopui hi azavin noilama la chirdum hunin lei ada pani keini hian noilama tangin run maidan kanzon angai donin alanga anni hian minron chuknor lain tomruk theina tur ero kan daple angai ome ti in rumche wachuan angai dan aron soita a he adu dan hi ral thanga te pa faza point tha anti pui riau maya an heti ta ka hi chuan irot ang chuan iti te ang ukhai kan nau te zinga hian liam zinuam lo ta la an katanok lo thei to lova an ni le kan pu te hi zo nak tuk thim trina chuak sela a thatak done imi kam shil angkhan lel shivu ta khuwa chu nordan tha kan zong thuai anga kan tupa la in an tom hun rilber akai thei tho awang hian kan chet arwal thei ngei ome tin angai dan aron soi ve boka heng anin biak na thu te hi zakulate to na le ngu rate point an lo buk silveka heti hian fel takin ro an rel theita a hemi zan hian an omna china poiral an hnai theireng ti hria hian ral veng po anin da kho hlea ma se boina tok lovin zan hi an tingtla theita ani atu khuwa a en tira lal pathum te chu mi somin an chhuah pui ngal wanga anni an chu anu hian an khorun to atanga faisa an lak te chu chumin tuk chuan an rel ta a heti anin shai pur nu hian ral thanga hovin chhuah hun tur le khan zo tur an han soi ho le a chumi nuwa puarte an del rol nuwa an chuak le ta a tuna an chuak ta hi chu Pasalṭha rol the tho an ni tabok nen khan nai lam zela zakula le rumche wate hian an koya heti hian mi zathum don te hian lal hrivu ta khuwa buatlang khuwa hi an pan tamup mup maya ma se arwala kalta zong kalsot a har deuh lo thei talova hei wang hian he mini tlai ni tlak thaka po buatlang khuwa hi an lara thlir phalo hiala atuka an chuale nuwa ni tlak dona ero buatlang kho omnango puizau le thimduk rui hi an thlir phatangeya tuna hian buatlang kho omnango pui epa tlang lian takchi pa an kai mup toa helai tanga ra thangan buatlang kho om dan ngo pui a han thlir hi anui dir nget mai thina heti anaw te ho ral nor tur ngai to na chok nan a han nui ta hi hundang zong aya anui ai ma in azamai hian a hriata asira ding shumche wala atang maral tal renga anni pani hian buatlang khuwa hi leilama nor masak nge tha anga chunglama nor ngal mai ti hi an soidun uluk na sa hlea heti la hian an naw te la luite ate kalin an hriam te chu an tat so hloma a thenin an thalfang te po zum thain a then te chuan an pho te chu an enfel sap hloma hemi zan hian buatlang khonai lui pakhat kama ria chhoman ngei po hi an tuma ma se helaya an kai huna hi chuan khuwa a hnai to dona wangin thawm po nei lova an khosak angai dona hei hi hriain khaile zirtirtu hi kan bolok angai ta ome helaya hian chopo fundai khopa tam kan chhum anga kanin pei khat nuwa khuwa khi kan ve chhotan don ani tin ral thanga chuan an naw te chu ei in tur bol thuai turin a hrilta a arot ang hian zanria po an han bol soka an pei khat
taka hian pur el evin an eita a hemi hnu hian an barbang te chu na thial te a funin thatakin an akfar hloma heti anin peile chi hun hi lenglen hun pellam hret ani to ani an tumlok angin Pasalṭha rual te chu an chua an hantin tu zui thuaya heti an chua hnu hian buatlang khotlak lam hi an panding chata zanrei to zeta buatlang kho in nga na ngopui hi an luta heti angopui chin an kai vele hian an tumhmun lui pakhat kama khan an tol luta a chulai tang chuan rumche vate zakula le ra thanga te chuan Chalhnawka tu sei hria in tlang si kha an pan zui le chata heti an ni pathum an chuala hian an koi te hian to na te ngura le Pasalṭha dang te hona in an buk tur an lo sual zui chata reilo te aria mun tur chu an pei thuaya heti anin singsak fel hnu hian a chaw zual te po an tluzal zui ta a ral vengla anin da khau tok hlea an ni hian an hotu te pathum lo let le hun tur hi an ngai chang zui ta ani lan le pui thiam te chena abum ne to avangin Chalhnawka tan thil har salua aum to lova ma se tun truma zing lamah a huai biak lai tlang si lalin a kau ta ka chuan chu adu thu lan hena chuan soin khu huai meu khu zong huai lulul tak ani la kan hriat avangin nangma maya i chu ero karim ti ta treu lovekati i chu tum hun la nei thing tu vut fim hun ani dai to sia hetiang hun zing lamah hi zong i chet sual mai la a hlauh ome ti in hrivu ta hian Pasalṭha pahnih khatal hruai turin ati tamau maya Chalhnawka hian nal zeta chuan lam siamin alaka remna thu kan thlunta ka chunga lom thu soi kan ba ani hei hi si huai lan laka kan ti mak mola ani chhap nen tlang si huai hi vokte chum kan zukhlan angai ani tia zuklu chil atum thu asoita hi lal hian angai pawimawh hle renga ma se tiang hian chu atum zam tak hian ama veng tu tur adu thu lal hian asoi mo maya a heti ta ka hi chuan e khai lalpa i thu zong hnial mi la avani ngai su khai maro chu ka chhuah du hun hi zinglam ani tama dona khowar tirte a ka chhuah tak don tho avangin zuitu an omla kata na ngai love ma reng se huai ho te reng hian thui koi du mai hi an rem tingai tamang lova he an mi zia hi kan hriat saka an rin zo tura kan khosakla angaye ti innal zetin a hnial fi thlale theita a atum ang tak hian he mi zing hian var thiana vokte chum khai chungin aliam tangeya hrivu ta khuwa te hian ui le ar ran reng te hi avul na hun bik an nein aserwal po ada na hun an lo zaw puya te khan ran te hi an vul mai thin an mamo ilova te heta an ran vul te hi tlangwal rolin an vakai hong mai thina hetiang hian an vul na hmuna hian an lo zaw pui en kolpa hian ran te hi an en kol mai thina ma se hrivu ta hian felfai takin chung tinin ran vul zat tur bituk zat asiam sak veka henga wangte hian an ni ho hian engkim hi atok te in siamin an ran vul na hmun te hi an thup thei zel mai ani atum angin Chalhnawka tho chuak chuan khomar loilam apan thuaya heti achuala hian pi ber an sun na hun an laman hun lai ani avangin lal ina thlapa ho hian an na cham ban hun lai ani le chi boka Chalhnawka chuak ta hian zuitu aneyem ti tela tukhum mit nei ang main a fiah pa chat chata ma se khuwa hian an rin tok avangin engma thil dang lam a hmulo hlea tuk thuan bar hun dona tlang si omna ram hi azukluta helai a han chian kual thuai lai hian tlang si puk bul mai dum huna te chuan anin alo hmu nge tura rumche vaten an hnu chia an ke hniak te nge chu a hmuta chat maya chu meu zongin Chalhnawka thapui te chu ati zangal chuai thei hiana anin tiam lok ang khan tlang sia hian rumche vate apural thanga te ho chu an ron kai to nge tila achiang tok ta hlea ma se rei tak thang chi anilova hei hi hriain adiar chu kut pha beng vela hlai apo thlak nuwa pu ko tlanga chuan thingtanga atar tawa a
vok te chum la kapura thanga rok adato don om maye ti ngai tu na puin azaka ado hlum hnuwa fel thakin adir them atarna bula chuan na thiala funin akhai zan maya hemi hnu hian chak takin kholam apan san le ta ani buatlanga Chalhnawka kai le ta chuan tlang si ngot chu angai tuana ani tabera tuna hian an ral pui phiar hlen na tak takla alo thleng don tak takta ti hi avong khiau to mai le ma se lan le thla pa te akhonot mite hian ama an ngai ven ziate athil ti to te awanga an ngai san na nen ata chin la an ngai ven hle zel to ti te hi a hretoa hei hian atan chet atihar salet ling ta hi ala ma se mi hring ngai tu na chakmi ti taka hemini tlai lama hian lan le thla pa te hi a han bele a heta an han thut khom lai hian tukin lama ka thoi bol hlan khan silal chu atilom emaw chu ka zuk bi thlak le angai ta ome anaw te la chuan ka vok te chum hlan thisen la kha an hak ta hialin ka ringa anni ho boy som tura ka zuk lan le ngei la angai ta ome Lusei pathum te thisen la kha anaw te ril tram rop ta deuh khan an hak na samai thina vok te chum la ka hlan zui mai ta ka kha chuan anni chu an lo buai tak khialin zuk en le zong an ngaye ti in moi fashan main bum na thangwal a han sui le ta mai maya chu thu dang lam zet zong lal shivu ta lom zong tak mai alo ni le tlat maya shivu ta ron ni ku chuan nang meu hi zong izol biak lai te la i chien tak zia alang le ta nang ma akal mai ka ngai tu ta deuh riau chela kalo ti dik lo chiawa dera tuna zong irot na reng te hi katan pom mai hi a ha dam thlak ta ber ome hun iti tika zuk chian le ngei langin silal hne na chuan alaka kalom akal ki me ti thu hi ron thlen to khai zan in ero kanu thlazo kong kan hual hun tur zan ania kan heti ta ka hi zong zan rei ma nge ya khuaron loi lu le man tum nang che atita supa shivu ta thu soi hi thlapa le chhir pa te point an lo buk pui tluta heti abum nal le tak le nu hian Chalhnawka po abum na thu hla nal fe la soi pa zelin tlang sia apura thanga te ho zuk tur chuan a chuak zui ta ani Lusei Pasalṭha ro pui Chalhnawka tan ral rel asual ngai lo tia chhal hial chak khopin Chalhnawka ala che chelo hlea tuna la poilal le pui thiam mak sak tak te chu abum liam le ta Chalhnawka hian ma taka tlang si mun hi lu tumin athok chuak hi akal chak hlea arin angein lal shivu ta le akhua te la in an ron en thla zui emaw akhu sakna lam hi an la ron bi zui ho lo reilo te a bol tlang kho thut nga pui a pela leilama achuk nuwa la nung lama mit nei ang main a kho sa zui chata ma se soitak ang khan leido nei lai an ni bakah lalpitaral thih na chuan dai tam lu chuak la atire diaka Chalhnawka kalta zel la in kong dang zo to lo chuan tlang si lam ngot chu apan ding na la ni atlak ma ngein tlang si chu azuk lut ta ngeya helaya han lu lai hian a bei sei ang ngein thom a hreta a chu thom chu rang zetin a han bi tlangal thuaya heti anin tiam lok na tlang si a han poa a han en chian hian a pura thang ngein a vok te chum khai alo la thlalai vel chu azuk mut ngeya a pu sir kil tina hian shumche wate a pa te u naw le zakulate po a mungal chata anni hian hriam nen pu ber hi an lo vengor hlea heti vok te chum an lak nu hian a pu la in bidang kuta da phallo chuan vok te chum chu akhaya aliam don chu ani tamaya chu vele anin koi liam ma nge chuan helaya hi karon langta tin azuk auta a chu vele anni ho chuan a o chu an lo hai lo bok nen rang takin si lama chuan an run le zui thuaya heti an ron let le lai hian Chalhnawka po azukin lan ta ani ni aliam nual to ral thangan atupaw nge han hule mol chu ahlim ti pi alam hi ania
Chalhnawka chanchin le a chetna thu hlala ral thanga hian a lo hrekil kel to si zakula le shumche vatela in an thurel tur mol chu an lo ngak hlel towa an ni ang bokin a pate u naw tona le ngur ate thapui chu a khur thei hiala ma se helai mun hi pilsan hlek an han rot ma saphota hetia si pu ko ko thim laya an han tol diak nu hian katupa ma ni langin kan hnamte pasalṭha azonga choi moi phu ber ini na chu alangta e taite hele china po zamna chete nei lova poiral ilona norngat ngat mai hian ipu tatluk lo hial inina alantira nangma maya poiral i han hlauh chhunga tun thlenga ila tom chil tala kan hlau thong tlang ani e he kanga idana wang hian kan zinga ron tel vele to la kadua hei ero kan pasalṭha te nena in rel dan dana ain ngate ti in bul a han tanta a ma se he arot na hi Chalhnawka hian za takin a hnial hrama heila a chhan thate a om zirtirtu chu shumche vale zakulate hi an ni